beidong su ziak tu kelal khan oma he kan chen na ram zau taka hian nang le kei hi khovel eng muturin kan lo piang chuak ve a nu pum chhung atanga kan lo pian chu ani atang to khan hun tinin thil tam tak kan ma chon thina kan ma chon me ka kan la ma chon zel bok don ani kan hun man liam tak zong zonga hun hlim om le hriat reng tur thil hu le chin che tlak tak po kan tong vekenarin oma chuti rual chuan thing nuna hian hun harsa le khir khan tak tak po kan tong tel bokin arin om ani khovel ani miau alom le hlim ni om chuan lungai ni po om tur ani a chutiang zel chuan lom ni a omang bok hian kan ring nun zola ya tra ni alo her chuak le thin ani he khovel kan chen na rama hian hlim le lomin hun phang thinin hlim reng po du bok thin ma ila tu ma hi kan hlim reng thei ngai mi alo engti khunai mo chuan kan hlim ni te hian min kian sanin atopa chuan tra na min thlen le fo thin ani hi heng angwan doina har satna le boina kan ti zong zong te hi keini ring fa der dep tak te chunga thleng tur le kan ma chon ngei ngai ani tlat ani chidiang thil kan chunga alo thlen hunin mitam tak chuan kan ma chon ngam thin lawa he har satna te hi beile ta ne tum lovin ma ni mimal chung ko le thil danga inti chia thak pha ta mitam tak le chung ko tam tak soitur an om to ani ni e chiat na in kan chunga tha azar tak tak me u hi chuan nun hi a beidong em thina ngei tu na mu mal po bang hlei thei lo khop hialin ring nun jingkong achok boi thin ani hei hian kan ngai tu na ngong thalo tak mai min nei tirin ma ni ti lum mai tu na thlengin ngong anei thin ani hei wang hian nun na hlu tak po kan chan na sa to hle renga apoi khop mai tu na nungdama la om me ka thalai puite hian heti hian rilru pui tling tak le kan ngai tu na fi tak mangin malam hun tur thlirin rilru seng thar ta ila kan soi ang hian kan thil ti na lomin limzai vor thin ma ila engtik ni emo chuan tunang reng hian thil akal don lo kan du wang re le ruat ni mi lovin kan nuna heng thil hi chu thleng lo sela kan ti em thil te hian in o be hun ala thleng ve ngei don si a chu hun alo thlen huna chuan engtin nge kan lo ma chon ta kang le ama sabera chuan a eng zong ze lin thil kan thlir ram a poimo a ador le a chuan do theina po kan nei tel angai ani ti chuan ato bera chuan kan thupuya kan huang hian eng har satna point kan nun kong min chim boi ma se beidong ngai suang che o zam lova kan beile tlat ani chuan engma hian min tinarei tak tak thei ngai don lova chu wangin ro pui taka ngam tu le ne tu kan ni nge yang ti hi kan ring tlat tur ani he fuina thu cha kim lo tak hi lo chiar la he thu I chiar tang hian rilru thar pu a har satna kan chunga alo thlen huna huai san taka ma chona ne nge thei turin inti pau khaula ni tin hun kan man na tong trai na nen pathian tran puina dil thi nang che pathian nen chuan engkim ati theia engkim atne theia engkim aro pui thin ani chuwang chuan kan ni tin hun man na kan halam hun zel tura engdin muna po lo dingin engtiang po in kan nun lo chepin har satna in kan nun minti boi thin ma sela pathian lam kan hoya pathian kan ma chuan tlata pathian kan en tlat chuan pathian mel enga chuan damna omani ti kan mufi anga taksa rilru tharau lama chu chuan huai san na chelna thilti thaina le damna fam kim in pedon ani pathian ning chu fakin omro se chu wangin kan zawan mai hian
tuna kan din hmuna wang hian tu ma hi in vo chawin ru itiam lawang u pathian kan nei ani engtiklai puin kan hena pathian a renga nei ti hria ila pathian hian tran pui ngai te hi engtiklai puin min tran pui turin a renga ai pai reng thin ani ti kan ruwa atharin sela chuwang chuan din mun harsa nun ngui le chaklo tak kan ni chang po in pathian lian chuan thlamuan na lom na hlim na tak tak kan ti hi kan char thina kan nei thin ani chuwang chuan pathian atang hi chuan engma hi harsa lova ti thailo lova pathian atang chuan engkim ati theya kan dai phak lo ram kan ti te thleng hian kan thleng thei ani chuwang chuan ring tu te poina pathian rong kan bol na konga hian tun aya na sa zok le chak zoka mason zoka pathian rong bol zeng turin kanin soma kan khovel din te thlirin khovel hi acheto em maya ring tu te po mun tin maya nek che pin kan oma har sat na tam tak kan tok thin ane itam tak chuan pathian hoisan kan du lo awangin thi ina rap thak tak tak te po kan tong thin ane ma se chutiang hun kan chunga lo thlen hunin pathian lama tanga hoilet mai lova pathian den chuanin eng po huama nat po huama tor po huama thina hian po kan chan lo ni ma sela pathian kan nei tlat chuan kan chan tur chu chatuan lal lukhum chathei to ngai lo tur le ro puina zong chatuan ral thei to lo tur chang turin van khopui tual nuama pathian nen kan leng za ho don to ane chu rengin kan bei sei van ram thli rengin ini tin hun man na pathian nen hun mangza turin kanin soma kanin ngen ane pathian lamatan hi ein sirom ngai lova pathian lamatang te hian pathian ro pui zia pathian thil ti thei zia pathian hmangai na thuk zia hini tin thar zelin kan dongin kan changin kan huthin ane chuwang chuan sual rong bol aya ro pui le than omjok pathian rong bol hi kan zawa ya ti tur kan chan vo pathianin he khovela min din chan le rong bol tura min da chan ani ti hre ila pathian lak nen engkim kan ti na amaro puina tur zelin hun imang thinang u ti in kan zawa ikret so mani tong tai na tam theng ber nei la tong tai na hi thla thlam loila ring tu te ral thuam thaber le kan thil ti thei na ber ani ti hre ila pathian hena ti tak zata kan tong tai chuan anin min lo mai thak sakanga kan dil na tlom tak hi min chang zel don ani ti kha kan thareng don nia alo me